ole kachanela kalo lom le feka cheu tunjoma chuanin Doctor Who series zinga episode pakhat Fear Heart ti chu kan clear ho le don ani a movie tir phata chuan London a kot thler pakhat lo langin kumsang ni sompani kumani nge nge a mi te chu in ngei tlang diala omin annun po apa ngai hle ma se chu ti lai chuan Peter pakhat mevi chu kongpuya akalain enge mothil dik lo thleng tur ang tlata hriat na aron nei ta tlat mai a mela tang chuan amang ang hle ti a hriata atak sapum mai chuan Thil thalo lo thleng tur chu a hre thei ani chutia a omlai chu an then omnu tris chuan I tha em te na lo zot vat maybe chuan engdang ma soilovin a lo thleng ta ti te song chu aron soya tris pon ma ka lo ti hle chumi nuwa abul hnaya no panglo infiam chu va pan hnain mani in chewa ho ngal fat turin ava shille a chet dan awang chuan then om khoveng chu a lo ti shil hai hle achan chu hemini ber kher hi a ma zong aya ni tha emoti tur khopin anum wang ania lo om thleng tur shil lok pakhat ma om bok si lo ma se Peter nu chuan a thil ti lai chu a top pha ho lo a lo thleng ta ti chuan ala au zela nakina chuan thir bana poster lo langin meiche bo chu an lo tara chu meiche no pang chu a chin hriat tur po om lovin boruak a chuan a tham ralta emoti mai tur chuan a bo wang mai ani chutia maksak taka Peter nu maybe a chetlalai vel chu Tracy fanu tloi chuan ngoi reng hian tuk vera tengin a lo clear dawa clear pa chuan a hlangai nat ber lo sa in a hlasak chu sawachikhat kuka bara chungchang ania chumi nuwa thu in lem chu a ziak tamil mel mai pona no pang infiam pakhat lem chu a lo ziak mek chu ni in toi chuan a sia zo vele pona no pang a zia pa chu boruaka atham ralta thut mai chu vele no pang pa le mai vi ta chuan in lak bona athleng le ta ti hre thiam ngalin ti thei reng an nei bok si lo angai na an hre to lo tak zetani an boina ra lian ber ero mei cheno pang te mai ani ti reng an shelo sin tot le a chuan he movie a achang tu pa ber doctor le a thopui rose te chu an lo lang ve ta a an pahni hian huna zin kwal thin ni in an zin konga boina tam tak chin fel chu an na berani headline huna po hian an call telephone booth ang tak bom mang chuan headline mun hian lo thlenga ma se headline huna an kalchan ber ero kumsak ni som pahni Olympic opening ceremony chim turin ani thung ti chuan an pahni chuan kot thler chu zo zelin ti mol pa an kalai chuan thir bana mei cheno pang bolo in tar wa mai an han mu chuan an ding ngal chot thalak in tar le an kot thler boro kum dan chu doctor chuan in mil lo ti ngal le achan chu tiang kot thler re ve tak maya no pang chin hriat po nilova an bo fang thei chu makati ang reng viau ma se kot thler chu zo ta zelin endik na te chu an chan ngal ruma mi pano pang bo na lai zon taka thlen chuan enge mothil dang lama hriat tatlat abo na lai vela chuan ram huai emo doi thil lampang in nam noi nge ani ti chu atak sa zungzam te chuan a hre thei tatlat mai chuti mek lain rose chuan na thok pakhat kel chu alo be ve mek boka kel chuan kongkhwar lai te chu alo hno phui hi alo ni kel chuan Olympic mei cherkeng tu Wembley Stadium lampana kal tur chu hetlai kongoron zo tur thu rose alo shila lelama doctor lo langin mi in kota thil en thli thlaya om reng ta chu miswal le ruk ru tura an ngai te po niang in nei tu pa chuan no keng ron tum thuaya ma se huna tak rose le kelte athlawang hau turin an ron lang man lo chuti mek lain maybe le trispo chutlaya anin hial boina chu thel tumin an ron lang ve chi aboka chutia an pun khom cheu ta ka chuan doctor chuan a police badge te chu phorin detective ani thu te chu an shil luama
no pang bo chui tura sarkar mitirang te chuan a in chal soi ngal zat chumi hnuwa doctor chuan no pang bo te chungchanga thusiat enge motal an nei le nei lo chu zotin maybe chuan alo chang rang hle no pang la bo tu thrui chung sam chak tak a hriat thin thu lo hril ngal vat ma se a then om te chuan lo hnial fit thlat thakin an lo oi sak lo hle chuti an soi ho nak nak lai chuan tloi chuan na ruma tangin a lo thlir ring hi lo nia tukver tang chuan pona zo te te chu mu in a power mana chak le ta tlat anima na alem ziana lampanin zo te lem chu a ziak le ta nga la chuti a zia mek lai chuan anu tris chu ron lut thutin beka ron tum chuan tloi chuan a lo tu lo hle a thuruk thoba du wang nge a chal tlai ve shim shim sok anu chu a biak pe lo thu le a boi thu lo shil deuh hmak zak thei lo reuh hle mai chumi hnuwa banga alem zia chi sang sang te chu lo langin tloi hian hun rei tak chung le malo ziak to ti hai rual ani lo pona chuan doctor le rose chuan zo te chu lo mu ve bukin in fiam pui te chu an han tuma zo te chu parcel chunga lutin tloi po chuan zo te lem chu lo ziak zo ve chi abok rose in ave en chuan zo te chu lo bo hmak mai doctor le rose te chuan an thil mu chu oi haran tingang mai tloi tan zo te ti bo chu lo nuam viau te po ani mai thai ani sin dot le alo langa rose chuan ko thler chu ama in nu ma ka mu tak mialin ti thuwa alo fangkwal me ka in pakhat kota adin lai chuan in chunga tanga thomak tak lo ri chuak chu a hret atlat mai han lu roi chu shedeu ma se adil chut em awang chuan kongkhar chu an hong dek deka chu vele thil mu mak tak phumur mur mai hi aron thlok chuak thut rose po thal ngal chiang hle Cardova doctor poron thlok phei ngalin thilmum chu aron ti top nuwa rose chu a chan man hlo nakina chuan doctor te thian dun chuan leplama thilmum chu kengin an lo sir chiang ve me ka an sir chian fe nu chuan thilmum chu pencil mu siam na graphite tanga siam ve thawani ti chu an mu chuak nol mai alo pian chua dan ero an mak ti ala tling hle an han en chian le deuh chuan thilmum chu ionic energy chak tak manga che ani ti te chuan mu chuak le ta zela chumi hnuwa doctor chuan chu thil chu pencil a thai ran ti hre thiamin aziak tu chuan a thil zia chu a thai chiat nuwa apai ani chu an ring ngal boka chu vele rose chuan thil lo man thiam ve ngalin aziak tu chuan eng thil po adu du chulem zia mangin om tir thei ba ka ala bo thai ani ti te chu aron hre thiam ve ta a chu ba ka rin hel tur chu aril ruwa aron fia ngal hle chu tloi kha ani achan chu ina tanga a chua ve ngai lo wang le aum dan mak taka wang chuan ani ti chuan muang chang lovin atu ka chuan tloi te in lampan chuan an kal thuaya ma se anu tris chuan mu alo phal tlat lo tloi chu a boy tak set thu doctor ate chu alo shil khum deuh maka a mela tang chuan hlo mel hle in engemaw se bruk tlata nei ti chu arin om ngal hle boka chu doctor po chuan alo mukeu afanu chu apui thei thu shilin tuna chuan tris pon alo rem ti ve ta a in chung an lu nu chuan tris chuan afanu tloi chu thla engemaw ti chung mak tak taka che thin thu alo shil ngala aruma chua san ngai lo thu le milem mak tak tak asia na sat le thu a shil tel bok tris chuan shil zom zelin apasal chu kum kalta a athi to thu le an tur nat vak lo chan te chu aswal thin em wang ti te chu a shil le a anin biak lai chuan rose chuan bathroom man dilin chunglam chu apan mek chuta chuan tloi aruma tanga ron chuak chia chu muin rang bang kheng chuan abiru ngal vat tloi kalkian nu chuan chuara tanga ron chuakin tloi ruma chuan alu ruta them mai le ta chuan milem mak pui aruma lo khat vek chu amule ta zel ain ko lai chuan chuar chunga tanga thom ra pom tak lo ri chu a hreta thut mai zoi mua nga va hongin achunga chuan milem hlo om le rap om set thia lo oma mu ringot po chuan nunna anei ti chu a hriat ngal hle chu milem rap om set chuan oron chuain
kalau kale ti chuan ron tong chuaka nen du khopang chuti lai chon doctor chuan tloi chu lo ti puitum fe bokin ma se tloi lo chana ero anga yang chia ka buai ti chuan lo chang le faka in betura anin thlem ve lai tak chuan chunglama tanga ros tre thom chu hria in rang takin an tlan chho ngal vat an thlen chuan doctor chuan chuar chunga milem chualo tuman mu chuan a kharang hle trispot chu lo lang ve thua in afanuru ma phalna telova an lu awang chuan alo lung ni lo hle a chuti anin ngir ngau deuh lai chuan tloi chu ron tong chuak ve ta in chuar chunga milem chu apa le mani thu le amu manga amu nuwa azia ngal thu ron soita chi a chu vele anu tris chu lo mang ang deuin afanu tloi chu enge omzia tin a zot vat ma se tloi chu mui char pingang mak ani le to chan zai reng relo chumi nuwa doctor ta thian dun chuan tris chu afanu chungchang le thil omzia chu an shil ta feka tloi chuan lemzia manga an kot thlera no pang le ran sa te ati baudan song song chu an shil ta ker mai ma se rin nang nge in tris chuan oi harati tak zet ma se thudik ani si afanu chunga chuan engemotak athleng ti chu alo haibik lo hle ani nakina chuan an pathum chuan in chaukalama an pheita diala thil omzia chu an soi ho ngal nak boka tris chuan afanu in apa lema zia chante chu thiam lo hle in chu vele doctor chuan apa chuan in tloi chu manglama aronin lar khum te lo shil vat ti chuan chana dang be sei chuan tloi room lambok chu an pan le ta tuna ve thung chuan doctor chuan zoldo taka che chuan in omzia om don lo ti sha thiamin aspel mang chuan tloi chu ni ko shelvin om tira hetia ti chan chu tloi chen chil tu tharau pia ga du wanga ni an nga deuh hlek nu chuan tharau chu aron tong chuak ta tharau chun isolas ti aron in mel hriat tirin mal taka oma du lo thu te chu aron soi boka ron soi zelin he isolas te thaira hlutak chu ni athil puakin leilama aron vor thla hi lo nia chu wang chuan a chung te lakata a om shana lo ngai pha boka ma se tris le ros te chuan tloi taksa a chen chil chan te chu an lo bo hle chu vele doctor chuan heng isolas te hi an chakna le nunan nar chu an khom tlat hi ania lakshan ani chuan an thi ngal don ani ti chuan aron shilfia chumi omzia chu isolas leya alo kalkhan tloi aron than chat chan chu nun ha thak tak nei wang le mal ngoya en shiat thin wang alo nia chuara apa thita lempo kha alo zia tir fekani nge hetiaran sale no pangte anlak bona chan po chung ko tharatin du wang ni in ama chung ko nei zat ang alak bo ma chu top mai lo tum lo bok roston an chung ko zat te chu lo zot vatin doctor chuan billion li set mai an ni thuaron soi ta hem mai le anti top vat lawani chuan no pang tam tak te chuan bowan mabak mek ti pon shathiam isolas chu ron tong le in billion li zet mai alak bo ma chu top mai mai tum lo thu aron soi le ta deu chuti lai tak chuan chuar chunga tloi pa chu ron chevele in chuar kong khar chu aron beng ta vak mai chumi rol che chuan tloi chu ron buai ta vakin apa thla chuan chung lama abei vak ni om tak chuan ron oma an tlai zo don ti shathiamin doctor chuan anu tris chu afanu thoi dam thei dan tur chu azot vat trispot chuan a ngaina shelo hle in afanu hlangai nat ber kuka bara hlaka asak ta ringot mai vanai thlak takin na athok hlo tloi ti boy tu chu re ngalin tloi tak sok chu aron har chuak ngal boka an boruwa ka zia omdeu nu chuan doctor le ros te chu pon lama chuak thuain isola setlai munaron shuai tu thlaira mak tak chu zong turin an pen chuak thuaya an tum dan chuan chu thil chu zon mu vata isola chu thon hole vat chu ani ma se an hriat lo chu tloi chu na lo zui ru ve reng ti chu nakina chon doctor te thian dun chu leplama lo boi ngal charin thlaira chakna tam tak pai zon mu theina tur khol chu an boi pui ngal chara chu chakna in lumna apek chuwa chu
chu khol chuan a chui chuak thei ani doctor chuan a thuak thatak chu mangin topa khol chu a pei felta a han man chuan an thil zon chu an omna ko thlera nge ya om ti po an hule ta sel muang chang lovin an sin da bom mang chuan chutlai chu an ban ding ngal vat ma se pon an chuar wal deuh tho chuan doctor chu a bom chu pin a bauta dai mai thilom sia chu tloi khan doctor chu a kong dal tu nia nga in ale malo sia khe lo ni tuna chuan a pu bera bo to bok nen ros chuan ama nge ya eng kima chui chu alo ngai pha ta sin dot le chuan ros son ko thler chu lo fang kwalin thlaira mak tak chu a zong ngal ruaya ma se rei ngelan zon po chuan nu ma reng hu theilo beidong taka om lai chuan hriat chu anei ta zok mai an thil zon mek chu thil lum chakna ring ni in ko thlera mun lum lai ber chu aril ruwa aron om ngala apan ngal vat konga chuan kel kha tok le in kong khwara siam that to zonga la khwar zaw le lian ber chu awazot taroya kel chon ngai tu awang wangin om na laya shil nuwa alkadra po man nem bik le thu te lo chila chu vele ros chu rang taka thawin sheyala a chek ngal chor mai kel chon thil om sia lo she thiam lo hle bok ros tumru na chu alo thon lo chiang hle rei lo te an thil son pot chu a muthuaya lelama tloi lo lang vele in TV at chuan Olympic opening ceremony mang tura mi puilo pungkhom mek chu alo mu ve a chu vele aril ruwa engemo aron lang zok muang chang lovin stadium le mi puite lem chu aziak le ta rup mai chumi nu rei lo te a rospo chu thaira nen in lama lo kir le in ma se atlai ma to TV at chuan mi pui sing riat zet mai an bo ti chu mu in news at chuan live in alo pe chuak chur hi lo nia chuti lain isolas chuan ala du tok mai lo tloi chu banga Khawvel lem lian taka ziak turin atile ta tloi po chuan ziak thuain ros le midang te po chuan top turin alo tivat ma se pan hnayan tuma piang chuan chuar chunga tharau chuan aron chua ve ngal tur thuin alo vo pet ngala ros po chuan pan mai ngam bik lo beise na song abo tua an ngai lain lemzia pakhat chu aron chet atlat mai chu doctor lem kha lo ni nge doctor chuan lemzia kaltlang pon ros ron piak po dana she thei hi lo ni lemzia ka chuan doctor chuan in Olympic meicher lem chu alo ko ka chuti rualin TV a chuan meicher keng tuin an kot thlera thleng to ti po aron lang ve chia abok chubaka reporter chuan meicher chu beiseina intuk tlan na le mangai na entir na ani ti chu aron puang tel boka chu vele ros chu a har tawar mai doctorin meicher ko chan chu kha thlai ra chakna bo to siam thale thei chun chu mangai na chau ani ti a she thiam ta a muang chang man po ani lo po na chuakin mi pui meicher keng tu lo muak mek te kara chuan avatlan lut ve chot an zona ron thlen vele van lama lo vor ngalin meichera chuan atlata chat mai chu vele tloi ko chunga isolas chuan athil tu chu siam thatani le to ti hria in a hole theita ti a hriat rol chuan tloi ko chung chu aron chua san ve ngal boka tloi po aron pa ngai le vele anu ne na in kwa ngal fangin no pangbo ta te po chu an ron let le ta a stadium mi pui po chu an phuta suaw mai ros po chuan hne na an changta ti hria in alom em wang chuan kel chu awakwa chot ma se alom ala fam kim chia lo achan chu doctor mel reng ala lang theilo chumi nuwa tloi te in atanga sakol thom ni om taka hriat chuan apan rang kher mai thilom zia chu isolas khana chakna tlem in chunga alola hnut chia hi lo ni in chumi mangtang kai chuan chuar chunga tharau chu aron chuak ta nge a tha tum chuan aron ve ta them mai le rospo chuan thil thleng om zia hrethiamin tloi chu chel taka om tura ati nuwa a hlangai nat ber kuka para hla satur te chuan an shil loma lau hle ma se
Toi chuan hla chu sa zelin anu pot chuan alo zom ve vata. Ti chuan an hlathul kung hmang chuan nena an chang le ta. Tharau chu kum khua a chuak thei to lo turin a Khawvela chuan an thon let ta wang ani. Asin top na chuan mei cherkeng tupa chu chaw to hle in hliam te chu alo nei boka. TV atanga ros te chuan lo en ve karin chupa chu Wembley Stadium a thlen ma dewin chawluata atluta thut mai. Chumi hnuwa doctor chu ron lang ve hlolin mei cher chu aron keng ta va mai. Mi puite chuan lo au phur na sa hle in doctor chuan mei cher det na hmun tur lam chu apan sela. Ti chuan a topa mei chu chit kaya ni ta ani. A movie top na chuan isolas po a hona berin chakna aron nei le ta ka chuan van lama thlokin mani in lama pan ve thei ta ani. Ole ka video thlir tu song te in sa vai chunga ka loma. Video don le hmunom sok nen kanin mule theu don nia mang tha fek ule.